lan khomo channel atangin no pangkum sar mi lek zai thei tur po kan lo la nei lo zai thiam em lal hlim puya apar ki lal hlumon puya na lan tlang nom veng cheng mek te an fapa zai hetiang taka zai thiam ka channela an han zai tur hi ken chuangin a fakum hle in ka ria hemi zai lo ngai thla le lo en du te ta na in han en don teng o
thiam reuh tak em ano pan ngei tu in tun hi avei khat din chhuatna ani awm e un local le zel tur ta na in lo ngai chang zel ti ang he no pang fel tak zai thiam hi